Zopui mihrang pasaltha Chawngvunga leh Lalnu Darneihpuii then hnihna bung sawm pahnihna. Chutia tumah inhliamna lutuk awm lo leh an tum ber Ngoseia Seifate tlang tin deng chhuak a Lalte meuh pawhin an it rawn em em an han phet thlu ta mai chu han lawm loh chi lah ni hek lo. Tichuan a then lah kuk rawih rawih tawk lah bo lo. A thenin an silai te lawn leh ulh ulhin hla do an chham awl lo bawk a. A mawh lo ve, hei lo liam a an tana hlimna tur awm bik hek lo. Valupa chhinga ho ho chuan khel beng meuhin ka lam e te an han ti thul. An hlim chuan hai hlim chu a tiana meuh mai. An chutih takah chuan sairual dang tlanchhia te pawh um zui leh zai reng an rel lo. Chulai zawla Nghoseia an tlu vum thur mai chu hmuhnawm a tling an ti hle a. A ngho mawlh mai chu tha an tiin an zut an zut ta mai reng a ni. Valupa chhinga chuan Liana tihzia chu hahipin a sawi reng a, rawl thar deuh te lah an kuk leh rawih rawih thin bawk a, an hlim chuan a chim sang ta hle a ni. Chawngvunga pawh chutianga pasal tha ten an pel rawn leh an it rawn em em mai, Sai pachal an kap ta chu a lawm ve hle mai a. Tin, Lungtian pasal tha zam vela pawh a thlai chhiah thei dawn ta bawk nen, eng khat chu thawl huai chuan a inhre ve ta a. Val upa chhinga pawhin a theisa um lang hawng hawng khawpa a tlanchhiat pur purna te chu a theihnghilh zo ta emaw tih tur hial a ni ta. Chutah an han in en chiang a, a ngal vun khawk lo thi ṭem ṭuam te pawh chu inkawh hmuhin an nui leh ham ham hlawm a. Pasalṭha Ralruma te ho pawh an ban pilh phuai fuap te chu hlim takin an nuihpui ta zawk a. Pasalṭha rual te pawh salian tak tak lo kap fo tawh mah ni se. Nghoseia ngei mai an han thal tak ruah ah chuan an hlimna chu a zual hle a, tumpang chal ka ai chuan a hu hang pawh a lo na ngei mai. Val upa chhinga chuan a vai bel pak hlat hlat pah chuan, Vawiin zet chu ka hun tawn tawh a, ka hlim ber ni a la ni ngei ang le. Kan pasal tha chawnga nge nge zawng fak loh theih pawh a ni lo ve. Kan tum ber kan han pheh thluk takah chuan engtin chet han lak chi nge maw ni dawn le? Buk lah a hla phian tawh mai si a, zawhna zawt titih tak chuan pasal tha te chu an melh pah hlawm a. Ralruma te ho pawhin buk nghak tlangval pasarih te chu an chin va hrilh mai chu an ti ta a. Zakula chuan, Ni e. Keini tan ringawt pawh rei chan a ni mai dawn si a, kan mamawh tur ang te rawn la nghal mai se a tha mai lawng maw a lo ti ve thuai thuai bawk a. Tichuan buk nghak te hrilh turin Tawia chu a tlan ta thuai a. Midang te erawhin sa channa tur changel hnah te lahin a thenin buk an sual nghal a, an tih tur theuh chu phur takin an tih leh ta suau suau mai. Thlasik ni pawh a kal chak hle mai a, ni pawh a hniam ve leh tawh hle mai. Chutih laiin Chawngvunga te ho pawh chuan an buk sual te leh sa channa tur te chu an ti fel ve tawh bawk a. Buk pawh zan hnih zan thum riahna tlak ngeiin an sa a ni. Valupa chhinga chuan, Khaile, Kan ngho sei a ngho var tha ngei mai hi han lak chhuah a chak awm ta viau mai a, a theih angin a kaw chhung te hi kan hai tawh dawn em niang an ti lauh lauh a. Buk nghak te chuan a pumin an rawn hmuh hman tho an ring bawk a, a kaw chhung erawh lo hai thuai chu an ti ta a ni. Khuma pawh savawm mawng hawlh sak ang mai chuan a vir zuk zuk reng a, a tua mai pawh chu an khi reng a ni deuh ber mai. Tlangval te pawhin an lawm nu te leh an ngaihvarung thawn te beng beh atan ngho seia ngho var tha ngei mai an hawn thei dawn ta si a. An thiante nen chuan infiam bawrh bawrhin an ri ham ham thin a, an rilru pawh chuan an beng beh tur sai ngho pek vel te an ngaihtuah a, tu hriat loh pawh chuan an hlim ru hle bawk a ni. Chutia hlim leh phur taka an chet mawp mawp lai chuan Chawngvunga chuan thawm danglam hriat a nei nge ni? Din phat pah chuan an chhak lam chu a melh bing nghal ngar a. An pasal tha ber Chawngvunga din takah chuan eng emaw zawng a awm a ni tih hriain midangte pawh chuan rawn din chhuah ve pah chuan an rawn en ve nghal thap bawk a. An thlang lama Lal fapa Thanngura changel hnah la pawh chuan mak tih ang reng taka rawn melh zuk pah chuan an chinchang ngai changin a awmna hmunah chuan a ding ve ran bawk a. Chutah le an chhak mau hnuai thim deuh ruih atang chuan aw cheng chher chhuai hian, Kha! Tute nge in nih a, kan sa tur min lo tlak khalh mai chu le tih pahin Pasalṭha Ralthanga hmel sawrbawl ve tak leh mitmeng dur khuih mai te a vun lah keipui hminṭha ang maia duk kaih mai chu a naute ho nen an rawn chhuak ta ṭham ṭham a. Ralthanga chu a hmel en ringawt pawh chuan a nel awm loh kher mai. Hnai ang reng takah chuan an indinchilh ta ṭhap hlawm a. Ralthanga leh a naute ho chu mi 30 tha vel lai chu an lo ni nghe nghe a. An hotupa Ralthanga phei chu a thinrim em avangin a rawn meng rum sa tawh hle a ni. Chawngvunga chuan zamna leh hlauhna nei hauh lovin Ralthanga a pa rual zet tur leh amah ai pawh a lian zawk chu lei lam bih ngar pah a pan chhat chhatin hlam vel atang chuan a mitah an melh ta ran a. Pu a, heti lai ramsa te enkawltu hi i nih lah kan hre lo va, i sa a nih ngawt theih dan chu kan hre hauh lo mai. Tin, tunge i nih tih lah kan hre bawk hek lo, an ti chhum ve ta hmak a. Ralthanga thinrim lutuk chuan khur deuh hluk hluk pah chuan a melh run a, Nava, kei hi min hre lo maw? Serzawl pasaltha Ralthanga ka nih hi. Pasaltha Ralthanga, sapui pahnih sat hlumtu leh milu sawm khai tawhtu ka ni ngai e, tiin a silai chuan a tin khur hluk hluk a. A naute ho pawh chuan Chawngvunga te ho chu an tin ve thap bawk a. Chutah Chawngvunga chuan zamna nei hauh lo chuan silai keng ve lo zawk te lakah chuan tu pawh an pasal tha thei ang chu. Khati chunga pasal tha a i inchhal zel dawn a nih chuan i silai chu han hmet per ta che. A nih loh leh tha takin chan ho vila a sa hi in chang ve dawn nia an ti let ve leh a. Chu thu chuan Ralthanga chu a mit zen sak tluk zet chuan a deng a ni teh chek ang chu. In zavaia in kalsan vat loh zawngin in tawpna ni tur a ni mai, ring cheng chhuai chuan an ti a. Chutih lai tak chuan Lal fapa Thanngura chuan, Pasal tha, a tam zawk nih vang mai chuan min vau hauh suh khai. Ka kut zalah i tla hlauh dah ange. I chet dan ang hi chuan kan khaw tlangval zawng zawng te pawh nangmah tluk zet chu an ni thei vek ang a rawn ti lang lang a. Chutah Ralthanga chuan a naute ho chu an silai chu dah thla tur chuan a ti ve ta nge nge a. Ngam leh ngam chu i han inbei la, hei leh chen hi kan rawn chhui tawh a, kan sir kan sawn dawn lo a ti lung lung a. A tam zawk an ni bawk nen an hneh chhuh theih ngei chu a ring em bawk a ni. Chutih laiin Val Upa Chhinga chuan, Ngawi lawk teh u, pasal tha teh u, thil a kal sual phah thei a, nangni tan pawh hriat thiam loh tur a awm lah kan hre lo va, keini pawh in rei tak kan chhui tawh a, tichuan heti laiah kan nunna thap tak meuh meuhvin kan van nei ve ta a ni. Buaina thleng kher lo hian i chan ho ta mai ila, nangni pawhin in vanneihna ah ngai ve zawk mai ula, a tha mai lawng maw? Zawl dawh tak chuan a rawn ti leh a. Mahse Serzawl pasal tha Ralthanga thinbu tut tak mai chuan a fa rual velin a chhan dan tih avang khan a chhuak laklawh tawh tlat. Valupa chhinga chu deuh sawh hmel taka nuih deuh sung pah chuan, Nang kha, i aw te lah kha hmeichhia ang mai, a nem ang hli hlei a, mipa te inbeihna ah i tel ngam ve lo a nih leh lo inthiar fihlim mai la ti nia, ka bawiah i chang mai dawn nia an ti leh sak a. Chu zet zawng Valupa chhinga chuan lem har a ti ve ta deuh nge ni? A thu zam dam zawnga sawi luh tum pawhin a baidai baw zawnga i khawsak teh tlat zel chu le. Milu leh salu kan haw nanga a ni mai alawm, a ti chang ve ta rat mai le. Ralthanga leh a naute ho pawh chuan an chem leh an fei te chu an phawrh a, Chawngvunga te ho pawhin an chem chu an hum ve ta far mai bawk a. An rin loh takin mihrang val te chu Nghoseia changtu zawk nih duhna avangin an inep ta thap mai le. Serzawl pasal tha Ralthanga leh a naute ho hian Chhakpawi leh Paihte ral hi nawr lettu Chawngvunga te ho an ni tih hre ngat se. Tin, an zingah Sialbual pasal tha Ralruma a tel ve tih te hre leh ngat phei se chuan an sawmna duhawm tak te pawh hi mawi takin an hnar ngei tur kha a ni a. Mahse an chapona leh an duhamna chuan thihna kawr ruam a zawh tir zawk ta si. Pasal tha Ralruma chuan, Tawngkamin a daih loh chinah chuan ka tawlh lo vang e, khawi nge Sialbual pasal tha Ralruma bitum ngam hi in awm em? tih pahin a hma zawna mite chu a bawh phei ta nghal a. Chu thu an hria chu Ralthanga leh a naute ho chu an meng deuh kawk thei hial mai le. Mahse pasal tha thin chu a thawk ve tlat tawh a, tawp mai thei a ni rih tlat tawh lo. Chulai ruam zawl dup, mau hmun leh raw hmun thel hun karah chuan mihrang valte chu an insat ri no ta chawk chawk mai le. Tlem zawk mah ni se Chawngvunga te ho chu an zam lo nasa mai a. Ral nawr ho thin leh mihrat khawkheng an ni bawk nen Ralthanga leh a naute ho tan chuan tawh an khirh tak zet a ni. Chawngvunga chuan aia u zawk pasal tha te an awm lai hian a hming a chhal ve zen zen lo va, a hming chhal ve ngat se chu tumah hian an hmachhawn ngam kher awm lo ve. Patling na tuar rak teng tung karah chuan thir leh thir inkhak ri chhawk chhawk te a ring leh thin hle a, chulai ruamah chuan thisen pawh a luang ta ngei nguai mai. Rei ang reng tak an innawr hnu chuan Serzawl tlangval sawm dawn lai te chu an tlu ta reng mai. Chutih laiin Tawia leh tlangval pasarih te an lo thleng ve leh bawk nen anni pawhin an chem phawrh nghalin an rawn dawk phei ve nghal bawk a. An hma a lo ding te chu an rawn sat nghal siah siah mai. Ralthanga leh Chawngvunga te pawh an inbitum nghal chat a, Ralthanga naute ho erawh chengam an awm meuh tawh lo. An chem leh fei te chu leiah pahin an chhing thi ta ringawt a. Chutah Pasaltha Zakula chuan, Naute u, hriam lek ngam lo kha chu kut thlak lova aw, a rawn ti tuar tuar a. Tumah an hriam lek ngam ve lo te chu kut pawh an thlak ve ta lo reng a ni. Serzawl tlangval te chuan dik lo zawk an ni tih an inhria a, an hotupa an hlau avangin an tang ve pawh a ni deuh ber mai. Tin, an rin loh lutukin pasal tha a hun laia Seifa te tlang tin deng chhuak thaw thang, Sialbual pasal tha hrat khawkheng Ralruma te an lo ni leh nghal a. An beisei loh lutuka ral nawr an thiam em em na te chuan an huaisenna te chu a lak bo sak ta te pawh a nia nge. Chutiang a nih avang chuan mi sawm vel chu an inchan ta reng bawk a. Vertherna avanga midangte beia hlawkna nei hauh loa fam chan chu an zuam ta ngang lo pawh a nia nge. Ralthanga erawh chuan inhrosak kuk kuk pahin Chawngvunga chu a vai fur fur a. Chawngvunga pawhin lo dan leu zalh zalh pah chuan a lo tawlh ve zel a. Chutah Ralthanga chem vai bum leh pah chuan kun hniam thutin a kaihza tha chat deuh thaw khawp chuan a thai ve nghal zawk a. Ralthanga pawh che thawtin a chhing thi ta rup mai. Chawngvunga chuan Serzawl pasaltha Ralthanga che hlei thei tawh lo chu pan phei chhat chhatin a chema thisen kai far fap fap chu a hum nghet salh bawk a. Chutah a hmaa din pah chuan Pasaltha tho ta che le. Zopui mihrang Chawngvunga hi min han bei leh teh a ti chang leh ta rat a. Serzawl pasaltha Ralthanga pawh chu a meng ta kawk mai. A mawh lo ve, Seifa ten an hlauh ber leh an ngam loh ber te nawr let tu leh pasaltha tlang thang hat a bitum tih a inhre ta tlat a. Chawngvunga te hian heti lai hi an lo dai lut ve ang tih pawh a ring pha lo a ni mahna. Mahse a tlai zo tawh si. Pasalṭha Ralthanga chuan chu thu a hria chu a thinrimna te chu lak bo ang mai chu a ni a. Thinrim avanga a hmel dur khui leh ngaihno bei lo zet pawh thawk leh khatah a reh nghal duak thei hial mai. Mahse a tihsual rah chu aman a phur a ngai ta si a. A naute ho lah chuan an hotupa chuan thupha chawi mai se tiin an lo ṭang ru ve hle hlawm bawk a. Serzawl pasalṭha Ralthanga chuan Chawngvunga chu melh pawh a melh ngam ta lo nge ni, lei lam bihin a kun ta ngar a. Zopui mihrang Chawngvunga, i hming hi ka hre lutuk e, mahse ka duhamna avangin pawi ka khawih ta. Tunah chuan ka lu hi la tawh rawh le, ka chawlh a hun ve ta nih hi, tiin a bu nghat a. Chutih laiin tumah rengin eng thu mah an sawi hauh lo. A reh hian a reh duk a ni ber mai e. Chawngvunga chuan Ralthanga lu chu a sat per nawlh turah an ngai a, mahse Chawngvunga chuan a chem a hum ruh deuh ta chu a thlah dul ta tlat mai. Chu thil an han hmu chu an za vai mai chuan mak pawh an ti tlang ta hle a. Chawngvunga chuan Serzawl pasal tha Ralthanga chu a inchhir tak zet a ni tih kha a hmel danglamna ah khan a hmuh hmaih hauh lo va, chuvangin a nun laksak kha a duh ta lo va ni. Chutah Ralthanga dar a vawn pah chuan, Pasal tha, pawisawi lo nun ka lakna chhan tur ka hre lo va, inchhir te lakah hriam ka lekna tur ka hre hek lo. Thisen hian thisen bak hrin chhuah a nei lo ve. Kan chakna leh huaisenna hi dikna ah kan hman loh chuan a aia tha hmanna tur dang a awm dawn chuang em ni? Vawiin hian thisen a luang tam tawk ta. Tuna chinah erawh Serzawl pasal tha, khua leh tuite tana innghahna tlak lo ni zel zawk tawh ang che tih pah chuan a kai tho ta zawk a. Chu thu zet chuan Serzawl tlangval te leh Val upa chhinga te ho pawh a hneh ngei mai. Ralthanga pawh a naute pathum chuan an rawn buaipui vat a. Ralthanga hrilh hai leh ling chuan chu pasal tha Amah ai fe a, thlasik tam pawh la hmang lo zawk tur chu a en ran a, a zah ngaih theihna leh a dikna te avang chuan a zah let ta hle a, engmah pawh a sawi mai thei lo. Chutih laiin Val Upa Chhinga chuan, E khai, a tawk ta e, vawiin kan hun tawn chu a mak hle mai maw? Pasal tha te u, unau kan ni tih hi i inhre tlang leh teh ang u khai. Seifa te hi tang rual lo tham pawh kan ni lova, kan hmelma zawk hi kan hai thin a ni. Khawchhak lama pawi leh suk te ral te, thlan rawn ral te hlau reng rengin kan awm a hnu hman a, tunah chuan tang rual thin tawh ila, hmelma te tan pawh an hlauh rawn i ni tawh zawk ang u, a rawn ti dap dap a. Tichuan Serzawl lam tlangval inhliam te pawh chu an buaipui nghal bawk a. Tin pasal tha te chuan tu lumah an lak dawn loh thu te an rawn sawi leh ta a. Mak an tiin tlawm zawk ang a lang a, chungnung zawk an nih zia leh silai leh chem te, fei te leh phaw tel kher lova hmelma te pawh an hneh theih zia an hmuh chuan mak an tiin an nunah chuan zir chhuah pawh an ngah ta hle zawk a ni. Tichuan hliam tuar te chu bukah dahin tlangval thenkhatin an damdawi tur sum bul leh far thuah pil te an zawn sak a, a thenin tlangval nun chan ta te chu tha takin an phum bawk a, thenkhatin sa te an chan ta bawk a, thihna ruamah boruak danglam tak chu a thleng ta. Lungngaihna phenah hlimna an chhar ta hlawm a, Serzawl tlangval rual te pawh an hma hun leh zelah zawng khua leh tuite tana innghahna tlak an ni tawh ngei ang le. Val upa chhinga chuan sa chan ve lem lovin Serzawl pasal tha Ralthanga chu a thut chilh chawt mai a, a hliam te pawh tihfai sakin damdawi te a hnawih sak sauh sauh a, a tha chu a lo chat vek lo hlauh mai chu a lo ni. Ralthanga pawhin chu val upa tlawmngaihna leh thatna chu a dam chhungah a hriat reng tawh tur a ni a, a zahna chuan dam hrehawm pawh a ti lek lek zawk mai. Chutah val upa chhinga che vel melh zauh zauh pah chuan, Pialralah lo lawi ve ta zawk ila, a tha tur hi a nia le, an ti zuai raih a. Val upa chhinga pawhin rawn en let vat pah chuan, Ni lah lo ve a, nang tluka hruaitu tha hi Serzawl chuan pasal tha a nei hauh lovang tih ka ring e. Serzawl khawdai ngul ni turin i dam a ngai alawm, an ti let thuai a. Chutah Ralthanga chuan buk kawngka lam chu hawiin pawn lam chu an melh vang vang a. Ka thil tih sual avangin ka nauten nunna an chan ta a, engtin nge hetiang chuan khaw eng pawh kan hmuh ngam tawh dawn le tiin lei lam chu a bih nghal nghut a. Val upa chhinga pawhin a hrethiam hle mai. A thiam ang ang chuan hnem ve zelin damdawi te nen a hliam chu a tuam sak mawlh mawlh bawk a. Hliam tuar ve mi pahnihte erawh chu an zia awm phian a. An ban leh awm velah pawi lutuk lovin chem hnu hma a awm ve a ni mai a. Thapui thawh a a han sapatal thei lo tur pawh ni mah se zawn ngai tur em zawng an ni hauh lo le. Mau pum lian tha deuh te chuan tlah thi siamin Nghoseia chu an chan ta mup mup a. Chawngvunga leh Pasaltha Zakula te ho chu an fing bawk a, Serzawl Valrual te pawh an ti tlang nel thiam hle a ni. Saisa chan nan chuan an chem te chu a bil zung zung zel a, chuvangin tlah thi an hmang ta pawh a ni. Chutiang ang taka Sailian chu mi sawmnga tha te tan pawh han chan zawh mai chi lah a ni der si lova. Hlim tak chuan an che sauh sauh mai. Zanriah tur pawh Nghoseia sa tui hnai lai lai te leh pasal tha ten a tui lai ber an tih ngei mai. A nawn lian tak mai te chu an chhum a. A ril leh a kaw chhung te lah a tam nasa mai bawk nen an kham khawp ngei tur chuan an thlak bawk a. Hmun hran hranah meichhepin an chhuang khu luai luai ta mai a ni. Zanriah pawh chu puar el euhin an kil ta a, chumi zuah tlangval ten meipui hmun li velah an chhep leh hluah a, chumi engah chuan an sa chan chu an chhunzawm leh ta a. A then nui ham ham karah lah kuk rawih rawih tawk lah bo lo, khaw dang pasal tha te it rawn ngei mai chu an chan ta si alawm le. Nghoseia ngho var sei ruah mai chu buk chhungah chuan an tung tliang rul mai a. A ngho bul pawh an han teh nak chuan pate sumthum lai mai chu a lo ni a, a tua mai pawh chuan an zut an zut reng mai a ni. A thenin sa an rep reng a, a thenin an chan reng bawk a, Nghoseia meuh zawng a lo lianin a sa pawh a lo tam na ngiang mai. Tichuan, khaw dang hawi lek lova an bur tak ngar ngarah chuan thutmuan arkhuan hun awm velah chuan an chan zo ve ta a. An buk tual zawlah chuan sa chu an rep tlar khat tuar a ni ber mai e. Tlangval thenkhat ten mei an chhawm that leh hnu chuan a eng tha hluah hluah ngei mai. Meipui kilin an thu bial ta laih a, Ralthanga pawhin an kianga awm ve chu a chak ve ta tlat a. Tichuan Val upa chhinga'n kaihkuah a tum pawh chuan duh hauh lovin tiang nen a bai phei ve ta saih saih a. Ralthanga an hmuh chuan chhel an tiin mak pawh an ti hle mai. Tlangval ten a thutna tur chu an siam sak thuai a, muangchang chuan an thut tir ve ta a. Val upa chhinga pawhin kik van chung chuan Ralthanga chu a melh leh zauh thin a. Chutah Serzawl pasaltha chu pasaltha nih a tlin teh emaw an ti zauh a, tlangval dangte pawh an reh thap mai. Ralthanga chuan nuih suk pah chuan a vaibelah meiling tha hemhawm chu an chhuang te te a, chutah an fawp khu leh luih luih a. Kei tehlul hi pasal tha ka lo ni ve reng reng hleinem. Pasal tha te u, in mi ngaihdam hi kan va ngai tehlul em? Ni e, Murlen pasal tha te khan kan pasal tha rual te kha an rawn vau hawng kha a ni ber a. Tun tum kan rawn chhuak pawh hi thinrim tunin a nia kan rawn thawh chhuah ve ni. Tin Lungtian Lalpa pawh kan thawt lawk duh loh chhan chu Murlen pasal tha te hi kan zawn ruk pah vang pawh a ni bawk e, an ti a. Chutah a vaibel pak leh talh talhin a aw an thian leh khurh khurh a. In silai ri kan hriat rual khan Murlen pasal tha te in ni ngei turah kan rawn ngai ta hmiah a, tikhan kan rawn fin ta rawih che u kha a ni a. A pawi ta ber mai chu Ka thinrim luatah khua ka lo hmu lo kha a ni a, kan tlangval pathum ngawt mai ten Murlen pasal tha te laka lu an hlawh mawlh mai khan ka lai a tina em pawh a nia nge. Inchhirin run dung zawng a chin ngei mai e ka ti, tiin meipui alh hlup hlup chu a bih vang vang a. Tu mai pawh chuan Serzawl pasaltha Ralthanga rilru put hmang tur chu an hrethiam ta hle a, a inchhir tak zet mai bakah an khua leh tuite tana inpek zia pawh a ti langin pasaltha Ralruma leh Zakula te pawhin an fak rilru ta zawk hle a. Chutah Ralruma chuan, E khai, Chutiang zawngin rilru put tur a ni ngai lo ve. I khua leh tuite tana i inpekna hi a fak awm ka ti hle mai. Hringfate hi chu kan hriat lohna hian min ti a mai thin a lo ni. Keini lam pawhin kan ngaihaw hauh lo mai che u. In Lalpa pawhin a hrethiam em em ang. Nangni leh keini hi tunah chuan thawkhat vuana thal thla ho tur kan nih tawh hi. Serzawl nun hruai tha zel tu lo ni mawlh tawh rawh u khai, an ti a. Chawngvunga leh Lal fapa Thanngura te pawhin a ruk tak chuan Ralthanga chu an khawngaih leh ling ve hle a. An lal hnenah leh an tlangval nunchan ta te chhungte hnena a thu thlen tur mawlh mai chuan Ralthanga chu a ti hrehawm tih an hai hauh lo a ni. Val upa lungfing chhinga chuan a khai a, kan vawiin hun tha lo hlir mai kan sawi a, thla eng chawm turin leh khua pa te hriat turin hla do pawh kan la cham hleinem le, khawi nge tlangval te u, Ngose hla do ruah cham loh ngei chu incham ila, i han lawm leh ngat teh ang, hei lo liama hun ropui hi ka la tawng lo ve, an ti a. Tlangval rual te pawhin an nui ham ham mai. Tichuan silai chu an lek far a, Val upa chhinga chuan Nghoseia lu kal hual pah chuan Nghoseia hlado ruah cham loh ngei mai chu a cham ta luah luah a, silai chu a kap alh zuai bawk a. Chutah tlangval sawm rual velin an rawn lawn ve ta bawk chu. Chulai ngaw vel chu a khawk rum rum a, an kianga sapui leh huai te pawn hlavin an tawm im ve hial awm e. A tuk zingah chuan Serzawl val te ho chu an tho hma hlawm ngei mai. An inthiam lohna vang te pawh a ni thei bawk a. Val upa chhinga te pawhin an en liam ve mai mai bawk a ni. Tuk chhuan pawh sai ke hnuai thau chhah te nen an chhum leh hluah bawk a. Tin an sa ur pawh na men lovin an ur chhunzawm leh nghal tluk tluk bawk a. Chawhma tha an ur leh hnu chuan an phur zo thei tawh mai awm e. Ni a tlang sang ta maw tih ah chuan tukṭhuan pawh hlui eng emaw zah ah kilin puar el euh chuan an ei leh ta a. An ei puar hnuah a thenin sarep an let a, meichhawm that pahin a thenin bawm rang an tah pah bawk a, an buai tlang leh hle a ni. Chawngvunga pawhin Nghoseia hapui lian tha ber mai chu pasal tha zam vela fapa pek atan tiin a sahmimah a ak tha than tawh a, ani pawhin an khaw lama haw hlan mawlh mai chu a nghakhlel ve tawh hle a ni. Chawhma zet zawt an ur leh takah chuan Nghoseia sa te pawh a rep tha phian tawh a, chhun chaw te bar lehin an bar zawhah an phur tur chu an beng tan ta. Chutih laiin Serzawl pasal tha Ralthanga chuan, Keini pawh ti hian kan liam ve tawh mai ange, zawi awiin ka naute hian min chhawm chuan kan thleng ve thei tawh mai ang tih pah chuan an ding a. Pasal tha Ralruma ngaihdan chu a lo ni aw zawng lo mai. Ni lo ve a, kan hlawhtlinna zar hi kan zo vek ang chu. Kan zavaia phur tur lah a awm a, kan chang vek tur a ni, a rawn ti thuai a. Ralthanga pawh tlawm a ngai hle mai. Chutih laiin Val Upa Chhinga te leh Chawngvunga te ho pawhin an pasal tha thusawi chu an rawn thlawp ve zat bawk a. Val Upa Chhinga chuan, In tel lo chuan keini tan ringawt han phurh sen chi lah ni lo chuan Ngoseia sa hi in Lalpa pawhin lo ei ve ngei rawh se an tih leh takah chuan Ralthanga pawh a tang thei ta bik lo va ni. Tichuan an bawm rangah theuh sa chu khat tha takin an rem ta vek a, mi sawmnga dawn te pawh chu an zang chhe viau lo ang le. Tichuan an inpeih fel hnuah kal an siam ta a, Chawngvunga pawhin a phur chungah Nghoseia ngho var rual mai chu a chhuang tel a, chu sai ngho lah chu a sei tham em a, a hnawksak phian lehnghal a. Mahse minaran aia chak a nih mai bakah a kaptu ni ta na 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 chuan a phur tel zel thei thung. Lungtian khaw lam panna tur an thlen hnu chuan Ralthanga leh a naute pawh an khaw lam panin an peng ve dawn ta a. Serzawl pasal tha Ralthanga chuan inzarah kan beisei loh takin kan hlawhtling ve ta hlauh chu a ni a, in nunze mawi tak hi kan fate chuan rawn chhawm chho ve zel turin kan lo fuih ngei ang tiin a nui vur vur a. Val upa Chhinga leh pasal tha te pawhin tha tak chuan thlahin an inthen ta a ni. Bungsawm pahnihna a tawp ta e.